ka chunela ka lo lawm le vek cheu voina movie kan en ho le tur chu 2012 an release The Man with the Iron Fist tiania a top thleng milo thlirsak le vek don dia a movie in chan na chu 19th century hun lai ania chei naram jungle village a chuan kum tam tak loin bei to tlan pahni te chuan chu khuwa chu in do na le twal tha na hmuna an chua chu khuwa chuan blacksmith pakhat tlan sang chang te ta na man ro hlau om tak tak siam thin chu aron lang a man ro siam chu thil sual ti nan an mang thin ti shema se enga tan ma angai lowa a chan chu a mai che mangai silkinun na chan him nan poisa a tho chu angai wangani no chizor na mun pink blossom a thok ni in blacksmith chuan no chizor na mun atanga leinan poisa tam tak tho chu a mai che mangai chu ko rana pem pui dai chu aro mana chu khu athlan thil ti theiber chu lion tlan ni in an leader chu gold lion ania anung zui tu te pani silver le bronze te nen chuan an khomi pui te chuan an za hle bok nikhat chu an pathum chuan governor office na poimo tak tho sak turin ang kau chu khuwa chuan rang ka chak tam tak alu tlang do na wangin ven him sak turin ang nge na gold lion chuan anu na chan huwa min rang ka chak chu a ven him tur thu a shil ma se anung zui tu te pani chu an duam ema wangin rang ka chak chu suam an tuma an how tu pa chu phat sanin anun na an lak sak mak mai chuti lai chuan gol ta fapa zeni chu lo langin abial du mel thatak ne na an omdun lai chuan apa thi thu chu an ron shil tamai rang thei ang beren an kholam pan chuan kal nga la tuma akal ma chuan abial du ne na apa thatu te chunga phuba alak zo huna aron let le tur thu a shil an kholama chuan gold nun na lak sak tu te chu anung zui tu pani chuan ulflan ho thil ti ang tak chuan an lan tira an member te chuan an thu soi chu lo ringin silver chu an leader thara an thlang an leader thar chuan ulflan ho bei turin member ho chu a fui por ulf ho chuan an thil tum chu lo hriain in bei turin na sathakin an imbuat sai mek in dauna a chuak don ti an hriat awangin blacksmith dor chu customer in ang khat veka tran lam nei lawin a customer te chu manro chi sang sang a siam sak ranga chak chung chang chu mi tam tak chuan lo hriain mer hriat lo hlau om tak tak te chuan jungle village chu an pan sup supa mer hriat lo tam tak zinga chuan jack knife chu aron lang emperor tana undercover thok ni in rangka chak thli thlai tura tir ania no chizor na mun pink blossom a chuan kalin an how to know blossom chuan lo mu in a lo lom rai lo te hnuwa boina chuaka jack a mai chedu chu pa thau chuan akal tir du atlot lo mai chu vele jack chuan apum chu a zai tlang hala mitalo mutu te chu a thong kher mai in mer hriat tir na ngalin ti boy mai chi ani lo zia chu alan tira boina a zo hnu chuan ti boy ngam reng anom to lo a mai chedu du chu athlanga room le lama blacksmith le silk chu in muin chu mun na tanga azalen thain tur poisa chu a pe a chuti lai chuan zeni chu khuchunga aron lu trap to a kong laka chuan anuna lak sak tura silver meter ho chu lo langin anin bei ngala silver chuan gold thla ho chu nuai bo veka tum ani na an chu sak mai tur chu adu lo ani ma se arwa man na chu a hlo cham tatlat mai ol sam takin zeni chuan misual ho chu a hne veka a in thom na atang chuan thil siam tak tak ti chuak thain chumi mang chuan a tuk zal ta vek mai ani silver chu an ruwa man na a hlo cham thu a shil ma se in ring tok takin zeni chu an na nuai bo vat tur thu a soi tuna chuan a thil ngai tu om chun chu rang ka chak chi ania nirai lo te hnuwa aron thlen do na wangin alan dan chuan rang ka chak veng tu te chu in sual thiam MMA pahni Gemini ani tlat mai chuti rual chuan jackpot chuan rang ka chak chu ral khata tangin alo en thli thlai ve renga chumi zan chuan an tlan zinga mi pahni chuan zeni chupan hnain silver chumi korap tak ani thu an shil an thu soi a hriat nu chuan zeni chu ami te laka afim khur to hlea reilo te hnuwa zeni chu an chen na hmuna avathleng silver le a tho pui poison dengar chuan an mi roi a hming bra chu muin zeni chu da thamak turin an tia zan lama bra chu chi chuak ngalin zenia pol te chuan an hne lo hle zeni chu ron tlan phain bra chu ron be khik ma se a man ruwa chu bras be nan chuan a tangkai lo hlea bra chuan avon chu thira chantirin rei takanin sual hnu chuan zeni chu a sop hrepa ma se nun na alak sak ma in blacksmith chuan bra sa hriat lo chuan aron chan him man hlawa
atuka chuan Gemini le a hnung zui tu te chu rang ka chak nen chuan ko chunga ron lut ta an tum dan chuan zan khat ria atuka marlam pan le ngal chu ani ma se an ruam man chu lo she in Silver le an nau te chu Gemini muturin ang kal ngal Silver chuan an nu na chan nan an rang ka chak ron phu chu pe mai tuina shil ol sam taka in pek an tum lo thuina lo chang let chu vele in sual ngalin Gemini te chu an hne lo hlea ma se Silver tho pui poison de gal chu ron chu chuak ve in tur mangin an pani chuan ron phu atopa Gemini te chu an da tha thei ta Silver chuan rang ka chak zong zong chu ala ta vek mai ani Jack chu anin baina hmuna chuan ron thlengin an ruang chu endika chu vele lion tlan thil ti ani ti a hrengal an governor po chuan arang ka chak rutu te chu lion tlan an ni ti alo hre ngala a thin rim lutuk chu a sipai te tir chuang ngalin arang ka chak rutu te chu zong chuaka that chimit vek turin thua pe ngal ani lo pon an khua chu hal mai turin thupe kan nia zeni chu atu ka chuan aron har chok thei shama blacksmith chuan apui tur thu le body armor thar a siam sak tur thu a shil anin sualna lama a man ro chu ti chiat vek ani wang ania a man ro siam chu apa gold thanan an mana wangin a in thiam lo hlea a rul len nan a fapa zeni pui chu atum ta ni ma se Silver chuan blacksmith a body armor siam chu lo hreru in anaw te chu aman tir ngala a thil siam chu zenia man thiam ani ti a hriat chian em wangin blacksmith chuan zeni chu apui ti ol sam takin a hre thei ngalani Silver le brass chuan blacksmith chu phuar betin an soi sa zenia omna hmun chu hril mai turin an tia ma se zeni chu phat san do lawin a omna hmun chu a hril du tlat lo mai Misual ho chuan akut pahnih chu tan sakin thi turin an kalsan ngala Jack chu a hun taka pui turin ron thleng hlau mai a hliam te chu en kol saka blacksmith aron har hnu chuan a hliam te chu tuam sakin thir sa tak mang chuan a de sak adam that deuh hnu chuan blacksmith chuan Jack chu anun hluya hril ta a American slave ani thule a thiam na mangin zalen na hlo chu dan te chu a hril nikhat chu mingau pahnih chuan nui za siam nan an soi sa ti pal thil thu in pakhat jok chu anun na alak sak pal hlau mai ti pal wang liu liu ni ma se pakhat jok chuan angai thiam du tlat lawa du thlan tur dang anei lawa wangin blacksmith chuan America chu long mangin atlan chiat san angai ta China chu ron thlengin Buddhist pui thiam te chuan vanei thlak takin anun na an chan him saka pui thiam ho chuan atak sa chakna man dan te chu zirtirin superhuman chakna anei thei pha ani blacksmith chuan in enkol pa chuan mong ho zirtir na zong zong chu a hre chuak le veka nikhat chu thir mangin kutlem asiam ta aling vut lai chu akut nen chuan ti zomin atopa kut chak tak pahni anei thei ta ni akut thar en chin nan abula thir om chu achum ke pop mai mitalo mutu te chu a thong hlea zeni chu silky en kol na noya chun adam chak lea blacksmith a thi thu thu thanga hria chu zenia hril a thu soya hriat vele Silver chu zong turin a chuak ngal zan lama zeni chuan Jack le blacksmith chu an tom bu ka muin an ni ni na tho hawa Silver a thu nei na zong zong chu ti top makan tum ta ma se Silver le poison de gar te chu blossom nen chuan tran how tumin in rem siam na an lo nei mek an pindan thu ru ka chuan rang ka chak zong zong chu thu ru an tum ta apui in avangin 3% a chan ve tur thu an hril nirai lo te hnuwa jackal warrior ho chu an lo thlen do na wangin an fim khur le angai do na rang ka chak zong zong chu room thu ru ka bom chunga chuan an da tha blossom chuan room chunga chuan thang tam tak a om thu a hril an fim khur lo ani chuan an nun na an chan thei tur thu a hril tel bok akal san hnuin poison te gar chuan avoi khatnan a mel chu aron tilanga Silver nen chuan no chi zorna a mai che om zong zong chu nuai bo veka blossom chu phat chuna rang ka chak zong zong chu nei vekan tuma an ruwa manna an soi ho lai chuan do kan hnoya mai che nau pang chuan an thu soi zong zong chu alo hre veka a thu hriat chu a thian thar Jack nena chuan a hril ngal tuna chuan rang ka chak omna hmun an hre to boka Misual ho chu ol sam takin an bum thei tur thu a soi blossom po chuan Misual ho thil tum chu alo hre ve ngal ma se ruam manna alo nei sa vek to chu ni in bathroom a chun alut ngala blossom an hmu chuan an thil ti lai chu an top san veka thil poimo tak soi tur anei ti chu an hre thiam ngala alan danin mei che ho zong zong chu
an na tho na dal tu ma chon dan te zir tirin chu mai ba ka ma ni in ven dan ne in sual dan thleng in azir tir veka lion tlan mi pa ho chu no chi zor na huna chuan kalin an tan an loin paisa diama hunhlim om tak mang turin room lampan chuan ang kal mihlau om tak brass chuan sil chu thlangin room lampan chuan apunol mai railo te hnuah blossom chuan hmeichhe ho chu signal pe in an bulami te theu chu an ka chunga tur mang chuan an vita lion tlan mi le sa tam tak an thi lain brass chu avun thir chuan a chan hima silkin tha atum ti a hriat vele chuan rek kang ngalin bangden nan a mang ngal pon lama hmeichhe ho chuan blossom chu zur zelin an pol ming chu black widow ti ania mi pala dam ho chu an bei ngal chuti lai chuan blacksmith chu ron thlengin a hmeichhe hmangai chuada lo let reng mai chu a hmu a apom ngal a top nan a hmangai thu chu hrilin a thita ani leivera tang chuan hmeichhe naupang chuan zeni le jek chu rangka chak omna room lampan chuan a hruaya ma se room chung an lu ma chia chuan lion tlan mi le sa chu an ron chuak lol mai an tlan chi ngala chuti lai chuan blacksmith le brass chu in hmu in an lo in ma chon mek jack le poison dagger chu in sualin zenni le blossom te chuan silver le bronze chu an in sual pui ve mek bok blossom chuan bronze chu a ngonga vit ma se hmeichhe naupang chan nan chuan a in do a topa an pahnin an thi ve ve ani jack le poison dagger chu clock tower chunga chuan a lo in sual mek ma se an in sual lai chuan poison dagger chu a khola chuan a tang pal hlau mai khol chunga chuan potlu te chil lum ngala blacksmith le brass chu lo lang ve le in brass chuan a hne hle a ma se blacksmith a kut thar chu avun chang tak chuan a dau zau meu lo brass chuan a taksa chu thira a chan tir veka ma se blacksmith chuan a pum chu a hnek soi ke chedar nuai mai a topa blacksmith chuan a bial nu phuba chu superman pans mang ngei na la thei ta ni zenni chuan silver chu dar thlang room a hmuta a silver chuan room chung chu control vekin zenni chu a hne teu hle a ma se a topa zenni chuan rangka chak bom khai na hrui chu vom chat pokin silver chu a del hlum ta der mai ani jack chu pona tlan chuak ngalin jackal troops ho chuan rangka chak an ruk chu lak le tumin building chu bai an lo tum mek ma se a hun taka thlengin building an ka chiat vek ma chun a top tir thei rama boina zong zong a top nu in jack chuan governor rangka chak chu zui ve ngalin khwa chu a chua san ve ngala zenni chuan blacksmith chu a u nau pa thar ani thu a hril an tlan kaldan phung chu thlakin in pelmak na om zong zong chu a topa a voi khat nan an khwa chuan mona om ve thei pha ani blacksmith chuan an khwa chu a ven him tlat tur thua in tiamin a man ro siam na hmuna signboard chu a chum che ngala ta hian a top ani next a movie mu nom tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong zong te milo subscribe vek donia video hi mu na milo ti ni chom like sakula milo share sak le vek donia next video akanim mu le vek donia